Pasalțha Thanzinga Bung somni pahnih na zinga chuan aram vana muntur azuk thlen chuan an kalkwal ngal zunga taito kung khatle sunhlu kung ni chu a hmuthua sakhi nu po a phut thahlom hle maya a chian te chu a thutir ta fara ani chuan chan tur dang azong kwal le ta a sunhlura tlem in khai hi a hmu a sanu po en to lem lo chuan a chian te nga nan ti in abulabil kunga chuan a lona akak puya chuan a thuta wanga in lama chuan lian teile kai ruma po a chul ti in anin puitona an hlim dun ti hi hairual ani lo pichuaw kungi len chwa hlan chuan anin kara mangai na lo piang thu te chu an soi dun tamel mela lian te inu pichuaw kungi lo ho chuan an ti tui lai chu aron pot chatle tari a ni po anyam ta hle maya tlanga apil ruai hi ni to a achiante omna lama chuan silai apuak ta dur maya zinga chu akhisaka achiante silai apuak to tho pokati in athinglon na achang chuan achuka chuti lai tak chuan thingchang tliak ri rep chu asia a lonin achurem le wata sunhlukung bulvela chuan han en kwala engma chu a hmulawa reilote achut le hnu chuan achut na chaklama chang chuan sakhi aron chuk thata zata zinga chuan asilai chu dimte a tin remin sakhi chu akap zui ngal thua sakhi chu apai noka achut na lampani na ron tlan thla a achut na thlang loka chuan adulwar lang hai chuan atluthal tarenga zinga chu chuk wata sakhi chu apachal lian deuh mai hi aloni a adara achuang nola achiante lampan chuan akal ta ngala roliana thutna thlen chuan han khu khara tu ma chuan an chang lova ramliana le dara thutna lampan chuan a pheita zela dara thutna a thlen chuan unaw mel hai ani to a han fai fuk ra akal zela ramliana thutna chuan mei an lo chem eng hlata awa thlen chuan a sakhi ka chu angata a chiante chuan sakhi bok an lo ti rual thata dar chuan hei ramliana pon sakhi halo ka pasin ti in ako mu ngala zinga chuan ramliana chu lompui takhian ivan ka ma ve isilai ri kha kashia a ron chuka tum lain sathom kashia a ti in asaka dan chu a han soi ngala ramliana chuan pahni lai ka chang chhuwa ka sin alian zo ka pa nui var hian lo ti a roliana chuan dara ramliana ka kha pula ke in zinga ka hi thlen interila cha mange ti in ho chu a han rota hlotling in ti takin in chu an pan ta ngala in an thlen chuan an sakhi ka te chu leikapuya an han ngat dota in chunga tang chuan in thoma vana ve engsang in lo hon le ti in an lo chuak ngala pichuaw ku ngi chuan in soi ang tak zukni cheu hei rap chung moi nok sarep kan nei nuwa sakhi pani in laron hona nia in zara sa hlir kan me dona ni hi alo ti chula liante chuan zanria kan lo bar san chewasin han intify ula zanria te in bar vi ngal don nia alo ti soka zinga chuan uliante kan ril pola jam hleinem sakhi te hi kan han po azau photanga zanria chu kan bar don nia a han ti a an vai chuan sakhi chu an chana lalsa tur an da shanga chenom te an hle ve boka sakhi sa rap chung khat dula an rep nu chuan zanria chu an ei ve ta a zanria an ei zo chuan zolbuk lampanin an chhuaka zolbuk an thlen chuan wal upa tlema zong an lo oma adang zong chu nularun kain an lo chhuak zo to a zolbuka chuan leng chhuak lovin an ti ho tamai maya zana lo reya walrual lengi te run kai po in zolbu kan ron moi ta hloma walupa sai ka pachuan zan in chu mikhwal kan buan thei to e mang chu a han ti a walupa kai ru ma chuan keini zong buan tlak po kan omngut love mikhwal buan in ti tlat si chuan dara in unaw nan nang ma han shwai te a han ti a zolbuk walrual ho chu an ho dura roliana chuan dara chu a han nor chuak ngala
sai tha tlangwal toya chu aron ding chuak fe phata dara chuan mikhwal buan dan tok thiama o a han ti a toya chuan nui suk hian niang myang a han ti a an ko nga chuan anin dom ta chata toya hi sai tha kho in buan chak ani a pasalcha chongpuya ti lo chu a hne vekani valupa sai ka pachuan cheirole bolte se pale sai tha se pa anin pirdone chan ro ule a hantia an chang hal ta phat maya anin ne tokin ti mai kha a thei der silo chakjok ni chu an tum ve ve a in choi tum chuan an vir kwal ta zaka dara chuan a choi tamaya zinga te chian ho chu an lo rak chula sai tha lamla in toya i hne ania an lo ti ve boka a tho ni na an chan le ta toya ti in kutan beng rual chapa dara akang ve le ta wal rual ho chu an ho hlua a tho thum na an chan le zinga chuan dara changro i hne ania a lo ti a chan te po chuan an lo fui ve sawa sai tha wal rual ho la toya ti in an au hlua mai boka zolbuk thoma thakher mai an chang dun na sanangyang maya an thlan po alwang dun zoi mai an virkwal zaka dara chu ading thuta akhup toya kapkara da lut thutin toya chu a choi kang ta vo a ngat le ngal wata toya chuan ka hne ngang lo chi ani I chakhle mai ha tho hal chuan a han ti a dara chuan mikhwal mil hla thlem thiama kalome kawan nei tak zetani nui var pa chuan a han ti a an thutna lam chu an pan ta ngala valupa sai ka pa chuan e khai mikhwal la ka kan tlom der mai tunge kan mikhwal te buan du in la omem a han ti a sai tha pasalcha chongpuya po an wang kho a chuan voklal len ve ma se zinga te pum ruwa alo shol nen buan ena a endu lawa sai tha wal rual te chu an ngoi da khloma zinga te thian ho a po apate ber toyan a hne tak si lawa chuan buan twal a ring rol ngam an talawani chutia an ngoi thap lai chuan kil khata chang chuan a ma zana fiam thu ron tho tu zarwa la chu aron kal chhuaka valupa fiam thu du tak hi ani a an khwa te pon an hlimpui chin viau rengani zarwa la chuan e khai sai tha wal rual tan ka thapui kan tho ange khonge valupa kai ru ma hi kan bin ti ang ti pa in kai ru ma thu chu han kai thawa tlangwal ho chu an lo nui dara an han ding tun taran maya kai ru ma dar chu a chen pha hau lo le ngal an ko nga an han indoma kai ru ma chu akun hiam kher maya zarwa la chuan valupa kai ru ma chau en ha chung chuan ka dim don hau lo chenia nang chuan min dim hle ro a han ti a valrual te chu an ho dura zarwala ti in kutan beng chupa kai ruma chuan indim angai hleinem min chawa min kai chwa kani kha a han ti a zarwala chuan a han in siam chat khum vela a mela anui zathak sa nen a hala chu don fo di hloi nan a tha fashion hi ani boxi a ko chuak far mai boka kai ruma nui la azana sa to mai chi midang nui po aza chuti lai chuan zarwala chuan kai ruma adom na chu a thla a ngoite min thla te ti hian ti zo kang nung lam min chon la a han ti a kai ruma chuan engdanga chang lo chuan nui kur pa hian a hnung chu han chona zarwala chu a hnunga chuan a pakai chata khaile min poro le a han ti a valupa kai ruma la dwai bik lo zarwala chu alo ponola naw oin a oi zui ngala zarwala la naw huai bak ang mai na nuar dervel boka kai ruma la in lo thlem ve thunga anin oi lau maya chu zan zet zong tu mai po chu dul thwar na urin an nuya zolbuk riak tlangwal te nun chu an vati hlim kher em zan te alo rei hnu chuan mutmu to azayan rel tlang ta hloma kola enga zinga le achian te po an thlen in lampanin an liam zui ngala an thlen in an thlen chuan lian te tui choi po in aron thleng ve chia
valupa kai ru manin chuan an idmit mei rala in chung an lu chuan pichwaw kungi po in thuka cholo chhum so bar to a an man ruate le an mamo tur thil te chu an la khom ngal zunga lian te chuan ukai room vok cho hi min lo choi chwa pui lok ti a han ti sapa kai room a chuan phur takhian vok cho bel chu a choi nola pona a chwa pui ta ngala lian te chuan a hnunga zui pa in o khoizo nang a ridlu tu kanya ti pa in a zui chhuak ngala kai room an vok cho bel a hung fel ti a chuan lian te chuan ukai room kapute vai lau hi atui antiviawa sin ti pa in apuan bi lai abi nan chu a phela vai lau fun chu al chhuaka apuan bi lai a phela amal var lo lang chu kai room a chuan mu nom ti tak hian alo thlira lian te chuan zak sen deuh up hian ukai room kha vai lau chu tinge khati takamin en ni a han ti a kai room a chu angai tuan narama tangin a har zoka imal vardan kha anti ringota lian te chuan chu ringot chu mi lo ngai twa kha vai hlo chu ti pa in han pe a kai room a chuan vai lo fun lak pa in ngai twa lo the ni lo chuan kan kom thlang sai su tuai bul ang mat la ni a han ti le sha ma lian te chuan du tu po ka mu ma in katarani ruai hi le lam hoi chuan a han ti taw de ngata kai room a chuan abana man pa in lian te ti taw mai lo te du tu chu I mol lawang ti ka shalom ke po hei chen hi ka len to hi iril ru chu min shil to la kan chuak chep chu ni maya a han ti sapa lian te chuan pasal nei hi katum to hau lawa nang ka mu nu che hian karil ru hi thak dang lamin a om ti chu ka shalom kanu ka lo soi pui ve anga anin remati chuan ke chuan ka hnial lo an ti no na pa kai room a chuan ke po valupa kani der to a min lo du der ve hi kalom tak zetani kalo ho thu chiang chu kan che thei to e mang chu vai hlo katlak lo ka hlo te reng nen ka van lom em ka zu ka piang in karon che chuak chinang che a han ti a lian te chuan vai hlo izuk chang chawin mo a han ti a kai room a chu a han chum ta ya pi chaw kungin lian te vok choin pek zo to chuan lo lu te u an cho fun tur a min to e aron ti chuan lian te chuan ole kanu ti pa in chung lam chu pan ta ngala kai room a pot chuan azui lut ve a cho an fun zo chuan pi chaw kungi te nu fa chuan an mang tha a zinga le a thian te chu kot chwa panin an liam zui ta ngala an lan thei chung chu lian te chuan a thlira an liam don chuan kut aron vai lapa kai room a chuan ding mewin a han violet ve a kot chuan thlen chuan pasalcha chong pui le a thian te panga chuan an lo ngak der to a zarwa la po lo tel ve a an mu rual chuan an han nui ngal ringota zarwa la chuan enge in ron nui ringot vai bel bengli lai ka lo zo to sin naw te oi tur min shwai don ani hi nui hwa hian alo ti a an nui hama zinga chuan reilo thei kan ni nang mu tha te po kan mu wani miang uzarwal nang chu a oi pe to lawang che a han ki le ta an nui le hama pasal tha chong puya chuan tiru kan kal mai do nim nyang choma zet chu kan kalangai mel si a han ti a sial chiring lampan chuan an kal zui ta ngala azal zong in lallen ram lam hoi zong in an kal zela fere san hun vela chuan lui pakhat kama an cho fun te chu an cheta tuk chuan an bara tuk chuan an bar zo chuan lui te chu an kana chorpial tlang dung ngodur cha tak chu an luta tlak lam hoi zong chuan an kal zela ngo cha in thing na kar tang chuan ni zung aron lang le zau china chutia an kal mop lai zinga chuan engemo rideu shui ri hi asia a abula kal pasal tha chong puya chu a han kheu zawa kutzai zir chuan ding turin a han ti a midang chuan engthom ma she ve hek lole an meng phok sha hloma zinga chuan an hma loka savom lian tak mai thing panga ron chuk thla zut chu an ko mu a
Pasalțha chongpuya chuan savom a hmu ve rual chuan a silai a tin ngalin a kap zui thwai maya savom thinga bet tui po chu silai puat rual deuh thaw chuan leia atla thum dut maya chongpuya le anaw hruai chuan atla ti le savom tlak na lama tlan an rual ngala zinga chuan kal su u ti le an hnunga zui rual ngala a thian te po an ron tlan zui ve ngala Pasalțha chongpuya le anaw chu thui an kal man lo an ron tlan chelet le ngala zingan ava hmu rual chia chuan chongpuya naw hruai zataya tlan chia savomin a hai tlu chia chu ava hmu mana a autuara savom chuan abula tlu chunga isak lovin zinga lam chu ron pan ta thunga zinga du dan zok pu ani ringa zinga chuan hlakna chete ma nei map lo hian local ta che a khan ti vin tuara savom chu ading ura chuti lai tak chuan zinga silai chu ngokhok rong in apuak zui ngal thua ya savom po chu a che chota alet zui ngal topa athang oi thui lo te a chuan alum thangala a che zui roi boka zinga chuan a silai ada a chempui siam thavervor lai chale phlop chu a phor zui ngala film khur takin savom lum na lam chu apana ramliana le roliana chuan a hnunga an zui ngala zinga chu a au thota rolian ati man o ti chuan chaklama chang chuan savom lian thatak pakhathi aron lor chuak ngal zoka roliana le ramliana silai chu apuak zui ngal thwai boka savom chu ading chuta ma se man mo akap ani bok nen an du angin an kap fu lawani nge yang savom a che roi in aron bo zui ngal tamaya zinga chuan inchem phor ro ti zui tuarin chuti rual chuan roliana chu a che zui ve thot boka zinga chu thian te omna chuan engtik line nge thlen man ti po shat lo chuan ramliana chu a makhala savomin roliana abo thlulai chu a chem siam lian thatak mai chuan atak sadung zui zongin hansat ngek maya savom hnungzang po akak war ngal duai mai savom chuan asa tu lam chu ron ngai ven wata zinga chuan savom chu sa zui le ngeka savom chaklama chuan azwang chho zui dora zinga chuan ramlian roliana kha a hanti twara ramliana chuan rolian I tho theyem a hanti zuya a kai tho ngala roliana chu a hliam na man lo lawa a mai savomin a hamna a mai vun pil phoi fuap mai thisen chuak sung chung chuan ka chet ve ni o ti pa in a chempuya phor ve ngala zinga ringot savomin a boy pui lai chuan silai man a rem to si lo in ti pala hlawom si ramliana chuan a chem phor loka savom ke hnung tha chat chot chuan a han vaya zinga la in savom muya tak mai chuan a sa zui ve sia boka savom na ti chu a che ta ruaya roliana chuan thisente min chwa ve mo ti in savom chu chuan pa in a sa zui ve ngal sia a midangin an lo pui ve ngam ta boka savom chu hoina lam tu shelek lovin chempui chuan an sa zui ta sia a zingan atukhuma chempui rirot khopa an sa hnu chuan savom chu alet ruaya azal zui ta dera athi hnu po chuan roliana chuan ala sa zui renga zinga chuan du tok to ro I hliam kha en ko langai nia a hanti dam duama roliana invai ha po chu thu noka zinga kalome o kanunna min chanani a hanti a zinga chuan lom thu soyangai lo chianin kara ti in savom aka hliam lum thlak na lama chuan a chuk zui le ta ngala dara le ramliana chongpuya chuan an zui ngala midang te le walu pa kai ruma te chuan roliana hliam chu an boi soma a hliam lai te chu an shuk fai saka ramhnim dam doite an hnoi saka abyang ton chu avuna pil shupa roliana chuan ukai room melawa chedu don vele nu isak pa chuan a hanti a kai room a chuan roliana ala nui thei chu angai sang ru hle a khai lungai su nula in an ngai sang jok dayang che zamlia ni phei chuan angai sang le zwalang che a hanti fiam zuya abulami ho chuan nui haka roliana po liam pui twar em ani lo boka anui ring bera chuan a han changa
sai tha war rual te chuan zinga le a chian te anin ngam tlak hlom zia le an tran rual dan te fiam thu an du zia te an shat chuan an ngai sang ru hle maya sa sang ma chon zo chia po ni se an bula chuan an hlim tan hle maya ni zinga chuan ran zia le kuthak nat zia te chu an ngai to neu newa zinga phei chu an chung en vek to nge nge a mel malam ni achak omlo tur zia chu an che thiam ngal vek ani zingan savom azuk mu chuan thingbula hian alo bok zoi nuanga athi to ti achian hnu chuan a chan te hne na chuan alo thi der to e awan nei thak hle mai a han ti a an kal hnaya savom chu alo lian em mai le nga la sum sari thlingzan tur hi alo ni a zinga chuan chante I han fin le photila ro kan rela ngai don ani a han ti a an chante lampan chuan an inzui chhole ta a an chante bulan han thlen chuan zinga chuan Rolian kha I mai chu savomin sernunga siam sakdon che ni kha a avazia lo ve o ikal zel theyangem ukai room kal lam chau kan ni sia engtin nge ni don le Rolian ala in hliam atwar bok nen a han ti dap dapa wal upa kai roma chuan ani te tak zong ani hi sai tha lama kan le le phot mai don nge ni Roliana hian sai tha min lo ngak se a han ti a Roliana chuan ni love ka hliam te chu ana hleinem alang sar lai ani wang mai ani hi adam le mai don alom a han ti a zinga chuan sai tha min lo ngak la ichi se tur chu kan thei angin kan lo ke pangche a han ti a midang po chuan an lo ti ve tliara Roliana chuan adu tak tlat si lawa chuan valupa kai ruma chuan savom hi amid le asa thalai lai la ila buk cho me turin ikal le mayang u a han ti a savom chun chandara an thau dun em le nga la ati thalai le asa thalai amid ne nan la a sial chiring lampan chuan an kal zui le ta nga la savom an beya tala nga rin ai takin an thang rei ta a sial chiring mun an thlen chuan ni po suk chen or ani to a mun ma mishingin an tlongun ti sha takhian mishing hnu ma le hlumbel ke noite chu atam hle maya mun tin maya chuan hlumbel ke chu adar phunga ria buk hluite omnwal boka ria buk hluya chuan buk an swal zui ve ngal zunga buk an swal zo chuan Roliana chu an om ha dam tira midang zong chuan ria buk thing tur le chiteng khang na tur thing an form zui ngal sapa Roliana chuan lo thut ve ringot aya ti in zanria tur cho alo chuma savom sa te chu alo siam boka a siam bak chu a rep far tluka sarep far muirim chuan an ril ati cham hlom kher maya ril cham angalan du tuma chu an om hau lo thung thing an fom nga hnu chuan buk twala chuan an thu khom chaya sai tha pasalcha chong puya chuan sial chiring mun hi persang hian aram china an sad lut ve mya maya sai pui khwa hian an ram chin ti in an ron hau ve boka lallen ram pom chunga mi ani a lallen lal khwang thanga chuan sial chiring mun sai pui le persang ten an chu pui ti a sha chuan a pasal chate atir chhuaka ma se sai pui le persang khwa chu lo chang rualin a pasal chate chu alo le ta helai mun hi ramral mong tak ani lo ti kan sha cheu chu anga yani ma se kan tan chuan a lo lo tura ngaila a han ti dapa tin kan ria na hnuai sial chiring chikhur zol hi han hai ila tui alo chhuaka mau thein han do ila a al pap thesin a han ti a zinga le midang chuan makan ti hle maya ani mo an han ti ha a chongpuya chuan ni zanria kan bar zo a kan teng ngal don nia a han ti a midang ho chuan chiteng thwai chu an chak to hle maya valupa kai ruma chuan zanria te kan pe chuan zanria te barila zan ina chang chi kan teng ngal lo chuan kan phur khop kan teng chhuak har lu tukange a han ti a zinga le a chan te chuan zanria chuan siam zui mola zanria an siam zo chuan savom sa nen zanria chu puar takin an zui ngala
zinga te ho chu savom thau taksa nen zanja du to ka an bar zo nu chuan savom satui zia le an ei hnim zia chu an soi zui sap sapa an puar tlang boka nyang dulan zut pa hawa tu man tong zai rel lovin an chungoi ta thapa kai ruma chuan thingbul ngengin vai bela pak khutal tala khwa wang kallai an soi ang maya an ngoi thap lai chuan zinga chuan ukai room ingoi choi tariaw mai I chaw dewem ni I vai hlau beng lai kha rim tui hle mai ka ti tiang vai hlau rim tui kha I zuk ngai kala shi hau lo a han ti fiam zawa dar chuan a pe tu in a zir boka anin rol ruk lai po ka mureng mai alo ti zom zata kai ruma chuan min pe tu adu omin a mel chaboka ngai twa pa han zuk chu a vai hlau rim tui bok nen a rim te min sha tira aru tok chia le ngala lunglam lama che thei do na lom le a han ti fiama an nui ta dar dara roliana po abiang vun king wai chung chuan nui har ti takin alo nui ve boka sai tha tlangwal zarwa la chuan alo mufu pal kher le ngala chong ka mathiam bok ne na han soi sa zuya roliana tan hwa ta lak chi ani der si lo an nui le ta kya hloma Pasalçha chongpui le a thian te chuan zinga te thian ho bula khosak chu nuam an ti in an in nel tlang hle a zinga mol mai chu an ngai sangin a che zia le nung chang chuan a hne hlom em maya savom laka a chan tak tlangwal phe kha chuan lom thu hi a shil mol rengani valupa kai ruma chuan e khai ti chuan kanin nui chaw mai do ne kan ti turin min muak reng si a I thok chanang umiang a han ti a chiteng tur chuan an in buat sai ngal sanga chi an teng na bula chuan mei puyan chep hlu a thuk pahni an siama chiteng khang na tur hlumbel lian thatak pahni chu an chuang kai talua a zinga chuan sai tha pasal tha chongpui soi chu a sheran maya mau thea sata chikhur chu apana leizu a han lai khwara tuiron ir chuak ngal bara a lei hai khwar chu atling khat ngal pam maya a chen lai a phei chuan hai khwar lo po in tui aron ir chuak ngal boka mau thei chuan chitui chu han thala me puyan chem hlo a chuan han the a al tapuat maya makti tak chuan tuya al thei ti in chitui chu meya anin the chok ta sek hloma an lom tlang viau maya valupa kai ruma po bang bik lo zinga chuan mau thei tur ruwa asata tui tur chu achang aso pop zui ngal zela tui siam zo chuan chi khur lei chu a hai zui ta ngala adu tok a hai nu chuan mau theya chuan a thal khol ngawa valupa kai ruma chuan e khai zinga na tho na chang po kan lo she hlei nem ti in anaw te chu an tui thel chu chol san turina shil zuya zinga chu an pui ngal zunga bel ni khat tui an chun nu chuan mei chu an to bel ta vuta an chaw tlang bok nen mei chom bel hlo in zan lai ar khwan om hun vela chuan an chiteng chu an mut san ta dia la reilote a chuan an hnar ngal bor hloma kan choi zaw lo ka nge sial ring chikhur hi tui khur anga omani lova sial ring lui kam hun ruam lai zol rai dupa omani a chen lai le chu a hnong chep chawa a chen lai a chitui chu ai chuak boka sachitin reng ti thei tur nu hi a chik shup boka chulai le chu an han haya tuya lo chik chuaka chu tui chu al thaviau maya an teng ta thin ani chiteng na tur hlumbel ke tam taka oma sial ring chikhur mun hi van kal sial le dul lai sial in to na mun kha ani bokani bung som hi pahni na atop ta